soi turin C.Lalchhandami corporator kan some avahan limom tak ani ho khan han zai reng mai la cha kom hle ni ole kamha lama mi thu soi ho khan ni hun an ren lem lo boka atlai to viau na ngin kan nuloma angai thak cha kom zual kan la khek khal bok sia ama ro chu soi du ve te po kan nei ve nuala pu chairman min lo se thia manga kan theyang tok te kan han ti rivenga kan chairman te le voina hian kan leader kan chief ministerial candidate tenu pa le kan candidate official ZPM official candidate pu ginzala late nu pa te tin kan champhai south lam kan candidate Lieutenant Colonel Lalming Thangate le voinia hian kan block shwai tu note 1 le note 2 te shwai tu zong te le ZPM mi le sa local zong te le kan headquarters voinia kan leader zui tu te zong in zawa in pathian ming le ZPM mingin chibai kabu ka cheu kan program te kan thusoya te kan luma in helai muna kan ZPM official candidate pu ginzalala jan chin hi toy te tak han soilan ka duwa chuta chuan ani hi nakina loading sela kan zawain kan mong te po khamanga lam theilo ni chena ding theilo te po kha kan mong te po kham mai theya ani loading chung hian ding in kut I lo beng ang u alom nan loading selan no pa in ole chuang ole pu ginzalal hauzel pulalte kan ti hi engineer ani ti kha chu kan hrecha khotlang le kaushan lama imin mangmi ani kaushan rongbol turin tak zingami ani pastor fapa ani min vongfel takani zirna lama te kan ngai thak tong khan mithiam btech ME diploma in environment and pollution control nilem ani training chisang sanga zo to Bairabi power plant and coal 2 ani Mizoram State Entrepreneurship Development Monitoring Committee and Zoram Industrial Development Corporation Limited te chuan entrepreneurs of the year an pe ani ro pui hle mai kutin bank tiang na thiam min ngai tlom mi tai ma helai muna candidate in chang hi mi poite in van nei ka ti hle mai nakena po helai bial chuan ma in thlang tling ani chuan mu thein in son ngei ka be sei tlat ani kha kan soi masadua ole kan soi to ang khan kan ma loka hian in thlan pui kan ma bak don ani chuta chuan enge kan ril ruwa ti te zoram kan pa lo soi tu te zong atang po khan zoram khovar hun hi kan ngak lelani teru tuna hian zoram khovar hun ngak tu te chuan kan ngak le to ni zoram khovar hun hi amar chu tiang ni lova ril rumu mal po lo la nei lo kan ramdin mun po ngai tua lem lo ril ru nei lem lova hleve mai te kan lo la ni fo chuan nakina hian nge kan mabak niang thim thua ni hi kan maba kang ti hi arin thei ani chutiang ang mi kan ni chuan chuwang chuan thim thua ni alo thlen lova khowar eng moi kan mu theina tur chuan kan ril ru po kan in siam apoi moin ahun tak zetani ti kha kan soi masadu ani ole chunga chuan miram ti hi state ti hi pason hi azuani na zuang to ni kan chevel bul state ringot po hian soita ila Assam
te po ko an go hoti an khopui te po ko Delhi khopui tlukin amoi to ani ama son zia chu kan mu eng kim mai khom lawom to lawani chu tiang khop chuan an in to dela an ma an son an khopui amoya Tripura te po an khopui Agartala te po an ma son zia hi man lokhan keini AMC lam te po in kan zuk zir hial ani kan zuk enton ani an thil ti dan an solid waste management an ti dan an bol hlo pai dan te kan zuk zir hial ani chu tiang chuan kan ram notice te hi a zinga po hian kan nu fual lor lak to a mi ti dan kan uma mi ti dan kan zira mi ma son na kan ve lau ani chu tiang chuan mi mong phe kan mu man ram chau alani e chu wang chuan voinia po hian kan ril ru kan ngai tuana tak tak kan sen hi a hun to tak me vin ka sia a chunga chuan eng wange kan ti chuan state dang te po India ram kan thenom mai ni lovin state dang te po hi an man sot me mani an khopui te po hi a moya mun danga tang po en tu an tam to ni chu tiang ang khop an ni a eng wange kan ti chuan an CM atan mithiam angai na sia vision nei midik mirin hlem hlelo an thlan thin wang ani chu wang chuan heng state then khate hi voinia po hian en tonatan hian kan soidua chief minister tha kan nei hi tun hunatan hian a hun to tak zeta kan phu to bokani te kha kan soidu ni voinia hian pakhat na chuan Punjab state ka soidu Punjab state te poi mire thei tam na thina ni a mire thei bakber an tam em an CM atan Pradap Singh kai ronan han thlang fu hlo maya chu chuan kumria chungin an ram a develop ani chu ta chuan engtin nge develop dan kan ti chuan hei an leilet siam tur te siam lova te leilet ten han siama irrigation tuikong kal theilo na po irrigation tuikong te an siama chu tiang chuan kumria chungin khovela buzem India buzem granary of India bread India's bread basket ti khopa ko hial titni thei khopin anron in tungnung chowa khovela hian an bu thar te hi kan eita a Mizoram po chu tiang chuan India ram chom tu an ni taringot ani an bu thar hian chu tiang khop chuan an mire thei bakber ho family te po kha an second class family a middle class family a an ron in khai chuak ani chu tiang zel chuan adot le chuan Himachal Pradesh te han soi ka duwa hei mundanga po ka soi deu nual to voinia po han soi non lei ka duwa ni helai muna hian tlang ram an ni ve ke mani ram ang hian chu ta chuan an siematan YS Palmer an han thlang fuwa ani chuan an ram re thei khai chuan tur chuan tur ZPM ina kan tiang in resource base in a kalpuya an rama khan enge thaberang ti kha resource base in a ti tira mau mai ni lo romi ti velang ni lo kha apple atui bersi kha athaduani ti kha an muchuak ta a chutiang ang chuan an chin tir ta tak taka khovela hian an mingalar ta ke mange ipona takin ka zuk moni Washington ka zuk kal khan Himachal Pradesh apple HP ti inzia ka sap nu hovin an thlang zat mai ani chutiang ang khop chuan an in tung nung chowa tin ani na taka chuan heng romi mau kan han ti te ke ni point hei kum thum kal ta khan kan huana anu tharuk chung anu pum tiat tuna kan ruling CM in ati po kha alo ni lem chia alo ani kum thum chung in ka ban re khia tiat vel or chawani tuna hian mo chutiang ang te chu ani a tin adot le a chuan Sikkim state hi keini a population claim an ni a hei som pas nuai som pani kan ni lai khan an ni chu nuai rukvel lek an ni amaro chu an ni a hian an si matan po Pawan Kumar Chamling an thlang tling le hlau maya an ni te po chu he CM Reber an ni deu hialang ti tur khopin CM ni na po chel rei nge ani chuan an ni aron lal hian aron CM hian an mani state atan power megawatt sang ni zani paruk aron siam chuak ta anom lain ti khan an niang nar em a
an in to de la an man sen lo mun danga an thal chuan ringot po hi kumtin in noi sing khat chuang 100 crore chuang an muzia ani keini hi kum som thum pasari chungin nge kan ni megawatt som di pakwa vel chia kan la kum som thum pasari chungin kan la nei chuak ve ani kan nei asiam chuak tu tam ber chu serlui bi haidel project ania megawatt som pani chau asiam chuaka long lui atanga aizol pan na chu megawatt som panga apam na nga yani chu tiang ang chuan adang te ro hi chu thalai nan nil boxia amang an thak hle ani voini thleng hian ozan thlim lungai thak taka hian kan khonwar ichi ang uti hi hemi lai kan la sabang theilo zongal ani eteru kum som thum pasari nuwa po hian chu wang chuan tran la kan ngaya zpm hi kan sarkar ani chuan megawatt tuna hian sang thum zaruk somruk pathum siam theina kan research mithiam scholar ten an survey na an puchua kani chu tiang siam theina chu kan lo nei reng ani chu tiang dota chuan Andhra Pradesh po CM an ram re thei bak ber lu tu kha engtin nge balak ngai na omlo khopang ti khopa slum area tamna mun ani Andhra Pradesh te pei chu amaro chu an leile ta khan chakai farm ni lo sangha khoina an bo saita nasatak main sangha an han khoi tan leile ta khan an bu ti tho chung si khan ti chuan vur sangha ti chu Mizoram po hei chung ko tam takin in tunun nan kan lo la manga ke mani thleng po in vur kan lo sanga kan lo niang nara chung ko tam takin in tunun nan kan lo man thei phani an mani ram tang changpo ni lo chu tiang khop chuan CM tha chuan angai na an sia ni chu le pangana chuan Delhi CM Kejriwal china po khan an soi to a hei hi pa en ton tla kani mami te kha ama hi pasari na CM pasari na nia CM paruk na thleng khan ti na chang an hriat lo kha ani chuan GST mi hausa te na chia an pe khom tling khom khan an ram mi puite a chan chuak me kani tu na hian tui liter sing ni chuang sing ni vel mang phachin ka a free veka chutiang chuan power po unit zani vel thleng mang thei ka a free boka unit zali mang chin ka 50% discount na pe adang ero chu mi hausa ni to AC mang thei chin ani awangin an discount to lova chu tiang ang chuan an education la acha to private school helaya kaini na kan bo rui ang khan re thei bak ber pon kan fate thile thau polin na kan thoka school tha English medium ma kan da private man to takin kan da lai khan tuna chuan an nia chuan private school hian bo to zo an school po hi athato a changkang ani chutiang ang chuan an mei chia te po hi an kholaya basa an du na chena khoya po kal sela an bas chuan man an free vector ni so wang chuan mei chia mun la tak taka na thokin zing an thok chuak sup to ni chutiang chuan an hlima an thlamuang ani an mani Delhi mi puite po chutiang chu ani a tin Bihar te ko tuna hian han soi leila Bihar ko ani china pon soilan to ang khan suam mang te puk ti khopa miswal tamna ei ruk tamna mi hlim hle twal that engkim mai tamna mun ania chutiang chuan Bihar ai kal chuan chun zan pel su chun pel ram ron ti khopani ti chuan Mizoram po ei tur zongin santalan lo chuak dura khatiang khan Mizoram takyal po anronin lo ani tiswan Nitish Kumar ron lal velea CM tanan han thlang tling lea tiswan ani chuan na satakin la tanga kum ni khatle ka khan officer hlem hle zual zani chuang chuan ban thot maya chutiang chuan na satakin kong puite po timam zer zur to man deu khan parliament an session kangai tharenga chutan in au el na chuan an RJD ma la lu ati ho pol ne nan in au el lai khan kalongai tha film star
om prakas kan la se to mai the atrang lui chuan kan se mai thei ome I a ming chu flip star mi sual pol atang thin mai bol na sa em mai kha nang ni chu in lal chung khan om prakas bayang mai in ramte in kongte so bol khek khuk maya tuna chon ke ni chu hema melini mayang mai na mam zer sur to mai ni anin ti vel ani chu tiang ang chuan ke ni ram hi engtin tak min nga yang mo enga mun chen khata te chuan tlem te hi chu han tha te chuan om ve na ma selangin mun chen khata le mun kil khorzo ka te chuan vok in bol na emoti mai turina ko ze ya kalpo kal hlei theilo in awma mi pui kan khongai thak le ani chuwang chuan mi zorama hian enge kan tiang tuna hian kan thei patop kan ril ru kan bot saya poimo a mi zorama hian politics cheber tuna chuan mi pam hamte mi hlem hle wang chuan mi zorama thau hi sor fu in me kani pipu tenan soyang thina naw oihla kan kom chara tui ho ka luang dem deme afim masa lalngovin thal zo zele an lo tiang mai khan mitlem te hau sak tial na mi pui nol pui re thei tual na huna hian kan ram hi kan din tir me kani chuwang chuan voinia po hian kan ngai tuana kan se na nga ya chanchin tha in kan rama hian ram huaya bo kan ti mek namuna hian ACDP te sem policy te NLUP te hian pathian thu bo me kani ani na taka chuan sem policy kan ti hian mason na development a chiar thei mi alo ani heng hi chiar tur po ani lo ani chung te chu tu na hian chung ang chuan politics kan khel kwal me kani kan Mizorama hian chung te po chu kan da bo apoimo to khop mai tu na hian kan MLA te po kan ruling MLA te po an mi mala chuan tu po an thave kang mi tha tak an ni mi thiam tak vek an ni amai ro chu an manin power an nei lova power pek an ni lova thua ka sumlut an chip chuan vek awangin Bible engtin nge ti pathian lam an hoisan kan Israel fa te ka Ezekiel ne na pathianin heng mi te hi tangkarwa silver ni thin ka ek chia mayan lo ni ta atia khan anni po hi khatiang ang mai kha anni ta mithiam ni ma se ek chia tlukin an tangkai to lo ti na ni chu voinia hian chu kan ria thar atha ome hlem hle na bo kan ram hi siam thale tur chuan CM tha atan mi mang sia mi tai ma angai na sia kan than chua chuan kan ram hi ala chef fai vek lo a on luai deu chau alani chu wang chuan tung ding le tur chuan mi thiam kan thananga ya ZPM party chuan sutianga tan chuan mi tha Kaushana porong bolmi upa ordain ngat Central Service amithiam IPS val sap trong thiam vai trong thiam mundanga sabrama pokal se za puyom lo tur polal doma kan sop chua kani Kaini ZPM party chuan ramlan ma in kan lal chulang turani kan tiangin ani hi chief ministerial candidate atan kan vor chuaka atlin ngei po ke chuan ka beise tlatani kan beise ni voinia hian ti chuan kan rama hian sual na bo turin ni china po khanan ron soi kha thei patop kan tuna kan leader ho hian alo tling ani chuan ram siam thathia trul avatrul tak em rui thei thil an ron soi te kan ril ruan te li tro tuna po hian chutiang ang chuan mi mania khan middle class middle school hian an va survey ya rui thei thil ti le high school ate middle school mai po hian adik an lo va tam ta em
he adata ka nei reng high school a po number 4 addicted lo om to zuk nia mole arab tha ka ni tinin kan thalai te mual min liam sana chutiang chuan re thei bakberin mei thai re thei fasha an pung na sa a chung awang chuan voinia po hian na sataka tran lak tharawa mamo em chutiang chu zet pm lo sarkar ani chuan helam hoa po hian kan ril ru kan sen karing kan thei to pin zoram siam thana tur hian ma kan la ki anga in ka sia chu voinia pon kan soitel vele dua tina dodle a chuan kan ram siam thana tur hian ichinan soyang bok khan kan thingle mau te po hip khatiang siam thadlan dur chuan an ron soyang khan policy mu mal tak nei kan ni kan policy bu khain siar chuan chutiang ang chuan kan nei ni thingle mau te mani loka khan parliament session in lo ngai tha em ta khan parliament session a khan lok sabha le rajya sabha khan parliament a khan kan manipur u nau te wangan opposition u nau ten chua taulai khan he dan khir tak mai hi he dan thalo tak mai forest conservation amendment billion lo pass ta a chutiang chuan biodiversity amendment bill po anron pass tel boka he hi kan sia chian chuan arab tha kani international border atanga 100 kilometer za hol tlanga chung kwa han Mizoram state ne na hian forest clearance an dilangai tolo company ten linear project on national importance and security reason atan chu ngeni linear project kan ti chuan rail kongte national highway te chi sang security thila te company in kongte lai se khoi molai don se Mizoram state sarkar ne na hian clearance an la ka ngai to lo central ne nan dilanga ne nan ron pek chuan ti khana chereu chodon ani mai chu tiang ang te chu ania an pass chu amai ro chu a state assembly in heng hi lo pasa phal lo wani chuan he India dan puya hian special status kan ni angin min hum hal theye ti ani amani khan assembly an pass ani amaro chu hei po hi keini a special status tha aram leilung house sakna nei zo nagaland te chu tu na hian ma an NGO zong le kaushan ho zong an punanga pa kan la don an lati chuta chuan enge kan soidur chu Kashmir te po special status ne an nia tu na BJP sarkar hian adu chuan achia rup mai ni tu na po hian khoya ngen om zo then chu house arrest an la oma a then chu khatiang khan an ramdan poi kha du chona wa ching dang lam ngam thlat mai ni khatiang ang chief chuan tu te kha tu na kan NDA tel kan ruling nilai te hi an ni chu wang chuan heng te po hi thlan tlin chi an ni to lovani hian kan biodiversity amendment bill te phei chu han ngai to chian hian kan zir chianga ra thla ki ka van ti te lulem a chan chu a ram hul dam doi kan tiang chi te mi zo chuan ram hul dam doi kan ngai sang te ro khang zong te po kha a shem te abi na dik lowaron ti chuan a shem theina sang ber an min kum ga chung kum nga tang theyang ti te po kan thai bo veka tun na ya khan chu parliament na khan ti chuan noi khata changa noi som nga thlenga choi theyang ti khan da thung ani chu chuan om zia nei ta ni an pui thiam zong te tu na hian BJP pui thiam an ramdas te ho te po khuan nien tel ramul dam do in an sum donga chu tiang chuan khovel ram zong sunga hian an thon darani chung te tan chuan kong an siala ni ti alang reng ani adik po karing ani ti chuan aram a community khalaya a local community te ram nei tu te khan se ran nei thin pon nei to long ti pon thai bo vek ani chu chungang te chu ni chu wang chuan kan ril ru kan sen angai hle in ka sia a tu na hian chomi chip chuan tu te chu tu na kan ruling ho hi an ni ti hi kan soitel du ani chu tiang ang chuan ge mani ni som pakwa August khan YMA Central YMA committee room all NGO all party all churches of Mizoram and Kokho mani
chuta chon kan kal thahle maya ke po ZPM party pinga pani kalzinga katelve chuta thalai te ho chu an han au na sakhopa tu na kan politician te ke karing tolo Mizoram hi sinai thale ra min chan sak trep to ni ngai toy na mang lo wani an ti an au na sakhop maya amaro chu ke ni ZPM hian policy kan nei ni chu tiang ang thingle mau hum hal na turte tu na hian kan tui na kang te akang me kani helai champhai bul na ya po hian tui far te po ka om thina ni lom ni ka tu na hian enge an ke ka selo ka se chiang lo hei te po hi fura vel chuan a far ve ma se tha lai tun ma far chin po a far ngai to lo ti thom te ka sia karon kal ko nga hian karil ru na hle mai chu tiang ang te chu ani awangin kan ril ru voina hian kan ngai tu na kan sen hi awa hun to tak em ti kha kan soi du ani ti chuan ei kum to pa kan hanin thlang don ani a hi atop lam kan hai to ni ka soi rei to lowang kan thalai te hian zoram ma son na tur hian vei ve to a vinan awan hi man ni kan meeting na po chu tiang ang chuan mi state ma son na ten thira an rual oto ni vene hen nu le pa local khom te hian ilo soi dar ro katum nge ru saru tia MNA ka ru thin na te congress ka ru thin na te kha chua na hun to lo chua in chua na zong zong in chua na om ze nei lo ani hei hi chuwang chuan voinia hian ZPM party a hian kan ni thei pa to palo tel turin ke ni local khom te po hian kan som a hun to tak zetin ka sia a sa pachal chuan aram chan na tur chuan my country right or wrong adike mo diklowa po ni sela karam tan suan kanun na kahlanang tikhopin an in pe an in huamani chutiang chuan mania lokpo khan enge kazukal ve in enge ni karil khoye mem chu Washington a kwan unknown soldier pathum vur la noya enganga po ni se thlipui engang pontle ma se ni sa engang po ni se la an gad na mun an thi an thlan an gad na mun kha ka vatlo ve a ka mun danga ka ria ta wangin ka tlo chaklata an war cemetery chunga khana ni a hei hi first world war te second world war te mi noi thum chuang an lo thi thlan te ria reng na muna khan an mingle address ten zia ko vika anni pathum che kharam ta na nun hlan si zia lo kha anomani chuwang chon khami te thlana kan tuk tin pangpar an da sipai santirin an invent so kan kala robot ang hian an kala an mu nom mani an santiri in thak tura chon mi pui te khamin ron awa he ram hi helai huni hologround ani mun thiang hlemani chuwang chuan santiri kan in thak dona Siaw tlari ang may kan teme ang may lawom rawan ron tiam ipoi chu kan ngoi duk mai tiang chuan an ron in thak ta mu nom mai ni chu te chu enge ni an ril ruwa tu an om zia chu ram ta na nun pe an om chho zel theina tura tharai te ril ru zuk suk na tura ni an thuak suk na tura ni chu ti khop chuan ram chan na ka an ngai sang ani chu tiang ang chuan mani manipuru naute an pasal tha te thi te khan in lo en vem when you go home ti lans sakte ka chumi chuan ka thin lung hi ane em bokani chuta chuan an Kohima worship hemi hlahi Kohima sang kha zakwa somli pali kuma atop don hai to tlartlem te chawom tonia Kohima a khan indo pui pani na khan allied forces British army le Indian army te antran kopa Japan ral an lo do na khan mi sang li chuang an thi ni amaro chu Japan ho ero chu sang sari vel an thi a heta hian an ni allied forces ho chu second division an ni a ta chuan ne na an chang he ani chu ta an thi te ho wina an thu cha ni a thlan lungan zia hi khovela thumoi berte jingami ani antia when you go home tell them of us and say for your tomorrow we gave our today
a thua va han ril em ani na ang fok kan ti chuan mi zo trong chu house lo hei hi toite in ke point ka thia mang tokin kan ti rive mai anga helai hian kan lo ziak ve la ni china khan he thu hi han soilan tral ka du sia ke aya thiam hei kan leader tele midang point tam ti ka sia ama ro churil ro ang khan kan ti anga jef lal dai lova point golden hair ati po basam thasei yangi ati da yalom chu wang chuan khatiang ang deuh khan kan lan soi ve anga I rami thlen huna chuan he bia thu hiron hlanang che inakin hun hlimle thamwang takai man zel theinan kan voin hun hi itan kan hlanta ti ani avamoi em tero keini hian kan thalai te thang le thar lo om le zel turatana he ram hi ram nuwa man chen tura kan da kan ti hi kan duty kan mo phurna ni ti voini hian I lo se thar le u nau te u chu voini an ka cha du chewani chu tiang ang chuan kan thei pato pin he ram nuam atlu che tur tung ding le tur hian kan thei pato pi chuang u in thana nai tak anga kan opponent te suman nei nga sia attente phei chu national party te anni keini ai chuan an ron house don tu na ruling te po chu tiang bok anni chuta chuan eden ther lo mangin min ron be don ani chuta chuan ipum puinge I mangai don I ram che tur ve na I tu le fa te na kina thalai te lo om zel na tura ram tha siam khami a thalai siam thatu ka ini lom ni kan ni don lom ni ti kha ni china bible kan siarang khan kan ril ro om reng sela sumi huna thlem nai lo to hun ve le chuan I suan mi sing hi chang chawin an nung lo ve ati kha voini hian I se thar zelangu chu ka soi the ni se ka lo me